Kan video a lo en a lo ngaithla thin tu te zawng zawng in zavai in chibai vek ule hei vau thla tawp lam kan lo thleng leh ta a tun tum kan video hi chu a in chawhpawlh deuh nuai dawn a ah diki kan thenawm khua ah a rawn zai dawn a chu chuan nu te nen kan va tawiawm dawn a chumi piah lah chuan chumi bakah chuanin kang var lam te pawh kan en dawn nia a hmasa in kan zinna kan va tawiawmna lampang kan en dawn nia hei vau thla a ni a vau thla chawhnu lam ah vau be leh far tuah te an par a mawi em em mai a heng hun lai hi lung tih len hun lai a ni a tui a vang nangin nuam viau a nia thlir ang aw. Um ten video ka lo lang cheu a hei padi ke a hmun tha um camera an phawt la um padi ke ania. Thleng tawh a a mut tui loh deuh zan a nih chu eheu an xvc te an ni e xvcp ma nia hei khutah program a la zo chiah lo maw a chhuk leh phawt angai a a chi awm tur a ni a hming chu tiang hi derh ken an tih a ni aw Aizawl ami maw ngaw rawh kan ti pung dawn nia hi maw a chi thlah dan ka hria lawm. Kan vawkhur ka rawn hruai ang. Kan rose par saw hur mek a tunah chu chu kan thlah tir dawn nia kan mix dawn nia. E lucking khawp mai hei. Oh khawbel lal. Heo. Sarlak pui ve rawh. E aw. E aw hoi chim chim khua hoi chi bai ang. Dam hrin mo. I chang sang khop mai. Pavilion te changa. E alle. Don love kan ho le nga lang. Punga ka hi ZPM block treasurer mo. ZPM block treasurer. Hey, om chana. Nia thim ka tika chuan thim deuh nia ka rawh her deuh ang zpm block treasurer a ni hi tlawn chi ara thar lam lutuk pawisa kawl tu a ni ara thar lam a ni aw ka nghak a kha e e khawi lo hne sak rawh dikin eng an ti ve dawn e a ti. Ani unit treasurer ani thung ani hausa hlawm ani aw aw unit driver ani hei volleyball an tel dawn ani hei hi khawsawm pathum an tel dawn ani aw va khat leh va khat leh. Ani hi ani Thentlang Thentlang lampang zpm zpm driver ani zpm block driver ani ania lang ve dawn aw Thentlang block ani hi Thentlang mister Thentlang mister ania aw Lalrawngbawla ani a amaherawhchu a bawl chi em aw tunah chuan a la la kha a dang deuh a lal dang lal dang a nei tawh a ni tunge lal han sawi teh Jesus Christ hi i lal a ni ve em maw aw ni e e hotupa pawh lak cheng cheng ve garling lampang hi rawn hmu tai tlat mai mahse hei cameraman hian chupa thlo tlat mai chhar leh lawk rawh se aw hei lak khawp mai whitening khawp mai aw an chhe lo ania aw e lak thei khawp mai hei tun cheu hi kan rawn ti lang ngam ani thlalak pui tur te hi. Palbat ka hmet ve dawn tho em? Tichuan hei hi khaukhim par kan ti a khaukhim par hi ral atang phei chuan far tuah par nen hianin a inang em em mai a khaukhim par hi lunglen thlak tawp a ni mawi thei em em mai a vul ve ropui mai si a chuvang chuan tam tak phei chuan lung a leng ve em em in ka ring khaukhim par hi ka phone camera hi mawi lo tlat a lang mawi lo duh angin. Maw. Enge pawl engzah nge pawl sawm an van lo pawl sang tawh tak em kan sikul ah lo lut ve rih dawn umm hei ti hian exam chawlh laiin L_O office lamah saw lai nula saw ni i thana bial nu nia. Nakinah nupui i thana nupui tur ania kan mo nu tur nih saw. Helai phei hi hmahnia bike a ka tlan na kha ania chhungten an phal tawh lova vawiin chu kein ka kal dawn a ni an kal ngat ngat ang e hei lei hi la phihrit em em a kangvar ah hi chuan a hlauhawm lehzual a ni lirthei phei chuan kha vang khanin. Ngam awm tawh loh a ni e ka ngam lutuk a an phal tawh loh a nih chu chhungte thu awi tur a ni lu nu thu awi tur a ni pa thu awi tur a ni la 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 an tih thin kha chiang kang varah helam vawiin chu lampang hi helam pang side hi chhuah lam chhuah chhawng an ni a helamah hian ka kal thung dawn a ni ka kal thin a kha tlak lampangah ka kal tlangpui a. Chhuah chhawng lamah kan go kan go the running dawn a ni vawiin chu. Hei kim nun lala thi thei lo te kha dam lo tlat mai a tian a u in bal a lo lin sak dawn a ni hi. Hello kima hi thi thei lo a kan tih thin kha a ni a silai lah a hrawk an kap a mu lo lem daih mai a ni khatiang vel kha a nia pa ṭek ṭek deuh a ni. Aw accident pawhin. Ka bula thi mi hi chu a thi chiang mai a na thluak ka ham e a tih kha ania tiang vela van nei theih em em mai kha ania tlai thlai lo ania bal lin dan ani hei hei ho hi bachi ho kha ania. Tiang hei hi a mit a nia lo chawr leh dawn a ni ta tang hian bal hi pen khat pen khat pen hnih dan velah an ling thin a ni tiang kawng dawh an tlar tuar mai a nakinah chuan awm leh hnuang hnuang dawn a ni thla kan la leh ang a tlai chu ka kal kan kal ziahna tur a nih hi umm. Tuna kawr var ha thla kan lak sak mek hi sawhthing an ling mek a ni a tih hian kawr var ha thla kan lak sak mek hi ahh school kal lai a ni a marawh chu an school ah damlo angin a insawi a ti hian a rawn hawng chho va thla lak a phal lo a tiin a rukin ka lak sak a ni an zirtirtu te khanin lo hrem ulangin na thei ang bera hrem hi kan phut tlat a ni. Engvangin nge khawvelah hetiang hnathawk tura rawn haw duh zawk tlat mai te hi mak ve nia. Hei hi Zomuansangi a ni a, eng school ah nge kal chu ka hrelo. An zirtirtu te khan in lo hau deuh hlek dawn nia hei a ti mak em mai. Hei va enge i hlauhna? Aw dam loh vang ka rawn hnawl hna ka thawn. E an hau che i hlau sia mi? Tha tha a pawh hmanah khan. Daihlimah te an thu mai mai ula. Hetlai hi ri a ni maw? Mahse a rit lo hrim hrim a. Nia. Ka hnuk chho thawt thawt a. Tichuan helai hi vahchap inkara lo leh lo inkara vah loh lo awm kha a ni a. Hetiang lai hi kan sawi tuang khan vau an ti a. Vau hi chak lak nan thlam chak lak nan. kan hmang thin a tangkai em em a ni tikinah pawh kan han en khan a karah a vah loh te lo lang thut thin a tin vah bak ram ang te khatiang te kha vau vek a ni a khatiang khan hei thlam chak eng ilo kan la thin a ni kha kha tangkai em em a kan hre dawn nia. Tichuan kangvar nei hi chuanin kawng kal te hi fimkhur a ngai em em a lunglum te lei thil leng eng ilo kal fimkhur ngai em em a ni a nakinah fur te a rawn thawng a chungah chuanin kawng hi chu rih ruang kha a rawn lang mai thin a ni chutiang anih vang chuan ram kang te hian lei min te A nghawng thui em em a ni tih hi kan hriat a tul awm e. Aw hetia ka sawi ang ka maw umm ka nu dar hi nia hei sawh thi a ti bai bing a lo ling a ani hi i fate hi bai bai duh em an lo en ve thin ni aw. E Lungverah Shillong-ah te aw Serchhip Baktawng e in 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 hun lai chuanin chhungkaw vang lai chuan chhungkaw rual deuh in nia tiraw tunah chuan in nupa in a min awm ni mai e aw e ti hianin thingtlang awm hi chu buaithlak a nia hnathawk aw hnathawk ten an awm chhuak bo zo ta a lunglen thlak duh khawp ang han in nei zau dawn em. E e e nia e in te in sa khi ropui deuh chuvangin nei zau suh in buai sia maw nei zau thei pawh a ni lo in in fate an fel a hei sipai pahnih lai mai an nei a in tha tawk mai an sa a ni tunah hian sa mek a ni. Thlam hmun a nuam dawn hle mai a beng beng mai a. Tichuanin hei hi an thur tiak a ni a hei kan thlai tuh te ho te an lo tiak leh tan tawh a hmun nuam leh ser sawr tawh khawp mai hetah vaimim a ni a. Vaimim te pawh hi kut zung tang chen lek an la ni nangin an lawmawm an lawmawm em em mai a ni hmuh hi nuam tawh a nia hei ti hian a rawn tiak sep sep tawh a kangvar kal te pawh a nuam tawh khawp a nia tichuanin hei hi ka station tura ka tih kha a nia hetah hianin kumin chu kan innghat tawng a hei a tlang bul vel leh a hmun vel te hi nuam tawh har har khawp mai a nakinah chuan a bul velah hian pangpar leh. eng eng ilo te an ti teuh dawn a ni a a nam thlak te hi a zau tha a lei a luhka te tin helamah hian luhka pakhat kan siam bawk ang a tichuan heta tang hian khutah lo ho zawng zawng khu kan chhur a en thla vek tawh dawn a cham thla put mai dawn a ni a nuam dawn em em mai a hei a luhka te hi zau dawn nia. Zau thiang berin siam ang u kan tia tian a chak hi kan pu pah zel a vau ami hi put chawp zel a ngai a a neitu nu te hi a neitu nu tih an ngai a chhan chu an ni hi hmeichhe pahnih nufa an ni a an ni thlam tur hi a ni a tah hianin station atan ka duh a an ni pahnih hi fel piah lamah nakin zel atan an tana tha takin tiin inngahna an ka mamawh a ni tin. a kawng hi nuam ber a a kawng zawl a kawng a zal phei dap mai a tihian tlang a tlang sang ber a awm a ni bawk a a thengthaw nuam a rem ber bawk a ni nuam dawn dup dup a ni a nakinah chiang fek fawkin sak zawh hunah thla kha kan rawn la leng a hei helai zam zam velah te hian thutna te kan siam ang a zai duh tan zai theih bawk dawn a ni nuam dawn em em mai a ni chu chu ni tawp mai a ni. Tham hi ka inghahna tura ka tih pakhat zawk ka station pakhat zawk tura ka tih kha ania ni chu an lo peih at tawh a hei hei pawh hi view hi chu nuam veuh veuh ania ani hi Pu Thanzika te kan thenawm pa te thlam a ni a. Hei pawh hi ka station atana ka duh a ni hei thlam nei tunu te an lo hmeltha phek phawk a nia hei eu e van hmeltha teh reng em thlalak an duh miah lo an powder hi vawiin chu dum hlawm tlat mai a chuvangin thlalak an duh loh pawn a awm viau a ni e. Ka rawn haw daih. Ai accident a. Tla e. A tlak na sang em. Ma. Thingkung. A SU a. Ava sorry. Nhẹ lo ni maw? Yeah. Hel tir tur lo mi control thiam lo. I khalh thiam lo ni maw? Siam har angem? Har lo ve. Accident awm ve te pawh nia lawm le i tih thlawhna hi a thing kar ah. Thing kar ah tam lutuk a maw? Kan haw thei tawh em? A lo han haw rawh. A tinge? Chuan in fak dawn mi? Tlem em e. Kawng in fak ang. E daihlim ah khan maw? Aw chu fun pangngai pawh kan fun lo kan chaw vel kan ti Zomuan in thlalak a duh deuh a chaw fak lai. A den tlat ngei chu maw. Chuti chu ka lo han chhawng e aw. Awle tikhan kan tun tum kan video chu kan duh tawk ang a kan video te milo en a milo thlir sak thin avangin lawmthu kan sawi a video pangngai tak mai kan rawn nei leh vat tur ah ngai ila tunlai chu chhungkaw lampang te kan buai ve nek nek si a pangngai takin video ka rawn dah hman lo deuh hlek a milo hrethiam dawn nia vau thla atan chuan tun tum kan video hi tawpna ni tur a i ngai ang in zavaiin bye bye vek ule.